Selem kora si pai sang jung te Christmas si pai chaper kapuk sewa imne no taka ya hun pui Christmas hi mang turin du sang sang ber ka la chu kan thia thawin kumina pui COVID-19 ti buaya chuwa chuan kumna Christmas kan manawin kumina yan abowin Biar ate roi te ne kan mang thi lo ni a amai ro chu ha tiang ka ga yan si pai chu tin te lim taka Christmas ni tak ko me mang tu rin ka du pui chewa ka du san ka han chewa lali so Krista lo pia kan nom na yan ti hian ka ngai tua kum tin mai rồi nè nim takin pathian kan fakho thina cha chuan vai ni vai thum te kan na biak bu ka lama thom do thar tak tak ne Christmas kan lo thi ania so jong jong de chu kumina ya lalpan rem atata rawani an chu tiang te lo chuan kan hun te kan hong ta ani amero chu Christmas di tak zo ke wa chu ke mani thin nung chu ma ya la le sho Krista lal la ni te chandam tu ni la te ata ka ke mani ya kan thin nung wa alo pia ni Christmas koi mo na der chu ni hi zana hian ka she te chu ni pathian tu thiang him ro ngai thang chan chin tra Lukasia Bunghi Zao So Matrin Kanchiare Din Van de Kochuan Hena Lao Sulang Maru Mitin Tatu Chanchin Tra Long Karum Tin Chiwani Vena Ya Inta Davida Kwa Chantam Tu Piamta Lal Krista Chu Zang Shong Nga Kan Chun Zong Ne Din Hati Hinia Van Tir Ko Chuan Vana An Kal San Ve Let Bira Veng Tu De Chuan Tuna Pethem Thengin Kalila Lalpan Thumin Chun Lo Theng Chu Yan Hu An Ti A Din An Kal Thuai Thuaya Mari Ne Josepha Ne Ran Chapeng Ne Theng Mu Nau Sen Ne Chuan An Hu A Din an ka mu chuan no sen chan chin chu van tel kovin a hriat tir ang chuan an sei te la din a hriat piang chuan bera veng tu te sei chu makan te le a mari ro chuan a tu sei zong zong chu a ren ruin a ngai tua a vong renga din bera veng tu te chuan van tel ko thil ang nga ang nge ya eng kim an hwa ang hriat a vain Pathian so moi na chung zelin an kia le ta mun khata to te an sia le nge mathaya bung hi cha so na yan tenen chuwa an balu ta anu mar hi na nau te chu an wa an bok pa chi bai ku ka tenan ro bom ten ma an ne na chuan nom na ram ka chakte berote murate an peya tin heroda hela kile turin an ma khla an bawain an mani khol ma kong da an hole ta la pa ta thiang dim kan sa bai ta man so so se toy te tu tra la pa chu ber an pathian ni mo tu kum sa ni som ni Christmas mo ko tak mai na ni choi thing ni a kan lo ma la lo to kan se se ni na min bu la min se da in kumina ya i bia bok thiang ni ma te le roi te ne Christmas mo pu hi ma ke lo mai da ke ma ni in chewa ke ma ni tin nu chewa la le so Krista chu ni na takin lo piang ka ba sa he hun hi lok zo ka lalpa si pai chu tin te kan man tin tu rin mi mal tin te chu tin te i kharau ti ni min mal so che
thu kan ti ri tu te hi kan zawai ta lo na le mal so na alo ni nge thi tu ra mal ni som sak tu rin la ni so Krista an ko ni le amen vinya ya thil chi shong shong tam tak ka se do na ba kan se du ma sa ter chu la ni so Krista lo pia hi mitin ta tu chan chin tha lo me karon khen chu ni tia van tir ko ten bera pu te na an soi an kha nang le ke ta tu mitin na kan chan the tu rin la ni so Krista hi pathialin kan chang dam na tu rin min pe ani bi hi voinia a ma sa ta rin kan sei wani chuwa so voinia ya engang mi po ni la i chan ho tu rin i ta tu rin la ni so Krista hi alo pia ni ti hi van tir ko ten an soi hi ke le na ta na ni ti hi lo pom la ka tu ni ti chu voinia ya la ni so Krista lo pia chi bai kan tu na tu ra ya thế chỉ sống sinh chỉ bày buộc đó cái này chỉ na cùng đó là chưa hiếm đặc hiếm lại việc buộc cả hiếm làm tour phát triển nấu bằng thế này cuối cùng thế này nên là số Krista cần chơi mồi à rồi cái căn chế à hiếm để mình không cần bằng chỉ na thế là mà cái thằng nó thay đổi để tụi mình bazar in này nun bazar phát triển kan bazar chỉ na chút tiền chưa thế hôm cái đầu khách tụi này mitin re kan mo kan ni sum do te pon khal tam no hawin tham na khaber ter ten thok chu ka ma kan sum do to ra haw la ban te hawin ala in ba se ya chiti yang chu he Christmas kan mo chi ni amara chu ko mina chu le ga ba in kan she ta in chung chu ti thailawin alo om ta amara chu ko mina hian chung kwa tin nu la ti tak zita pathian si bai bu ki lalpan adu ani ang ti voi ne hian karin da na ka ta ani ya chu voi ne hian kan thu pui ber ko ani do ni kum da kan han dan chin te hi kan pathian hian tu la ti to lo ni mai om o ti hi ko mai tu na o lim takin kan hang mo kan ti ya ruai ta kan thia tam ta kan kal khom thina sum le pai tam ta kan khora sum le pai tam ta kan siang la ma se la de so Krista hian chu ta chon la na tak alo chang lo ni mai the chu wa chuan he kan hun pui kan hun da thina ta hi min tha khen sakta min ta ko in ala mani chu wa so pui ni ya hian hun pui kan hun tu ra hi tin nu le ti tak zita mang turin kai sa wa ti chu chi bai bu ten chi bai bu dan chi bi ko mo tak mai kan buwa bera ve ku ten la ni so Krista lo pia chi bai an bu ka chu da chuan bera ve ku ta chu min moi nung ber chia lo an ni kan ti ya an soi chi ni kan the che ma chu ang mi te na nga ma an mai lo te na chu la ni so Krista lo pia chân chân hi khuyết đi lên đi ha, chúng ta cái rùa là ông miền em chú, để làm phụ thân anh khuyết lên khang, cái rùa của em, ông cần để làm, các hạt tali chú tali la, rùa nên, chú là đi số Krista đầu tiên chú, ilo mà ông hận tìm mấy ông ta cái này, mà sẽ chỉ tìm cho nên ngày cuối này sẽ đi ăn được và từ câu tên anh khuyết lên khang, anh khuyết về là đi số Krista lâu tiền được mun, anh pana ama hunge turin amuna nge la ni so Krista muturin an kan soka chuda chuwa la ni so Krista an va buwa an no me ma van ter ko vina se dan zong te anu mar le no te le kia ko der ta chu an han se te la nim le lo takin no se che ban bu ka an ke le ni ti kan bu ni vonia ya la ni so Krista lo pian che bai kan bu na hian atak nge mai la ni so Krista nei si na wa atak nge mai kim khak si na wa a him no pi ngut mai hian kan lo ka ro ta cho ti tu ra ni chu kan pathian hian alo du to lo ni mai the vonia hian la ni so Krista atak nge che bai bu tu ri he Christmas on pi hian
unaru taktu asom chu alim ho aro pui mo coming dam Christmas kan him ngai mai roi voi ni la kan khe ti lam khan ni lo chu ai chu bera puten roi lam ba sai da ba la Yesu Krista ama nge mai mutura ama ma nge mai chi bai bu tura an kam an kha kumina ya chung kwarin thinung le ti tak setin la Yesu Krista atak nge ya hi chi bai bu kila ilo u te hi voi ne ya chung tin te ka so ni chu ni ti hi ka so bu ni ti chu na pa khan de chu ko chang mi fin te an ti ya chung mi te na chi bai an bu na chu aro pui ka ti ya la Yesu Krista lo pian tem set khan an ni po hian e la khan lo pian ani chu ti ya an om huna hin na le lom na roi ba sei mai la bin la Yesu Krista lo pian chu ama nge mai bu turin an kan so ka la tara pian ani te sha te tu arsi an zuya arsi an chuan ko an bo lo ba ma se an ma ni du da le an ma ni ngai da la an kal che kha ko an bo ta la har da ina an lu ta ni ti kan ni when Christmas kan man hian la Yesu Krista lo pian tin zo na la Yesu Krista khira la Yesu Krista du da ne ba ke ma ni du da ne ke ma ni ro man na kan kal che hian ko kan bo thi na la har da ina kan lu thi na chu chuan na sa takin kan na a tharau thiang him kan nei to te min ti chia min ti buaya min ti rum sak thi na chu a chuan he Christmas lo tin tu ra hian en tu de tak la Yesu Krista in la a chi bai bu tu de tak la Yesu Krista chi bai bu kila ama ba ku pin chi bai bu kan ti kan hu ni ta ti hun na ya mi fi ngar si je tu te hi a hun na chun ko ve mi fi mer ter ten ni an ti ya chu mi ne chuan mi fi le ro pi per ter te chuan nau sel nau te la Yesu Krista mu kan la ni pathian fo ka ni te chi cheng e ma bok ko pin chi bai bu ka lom na rang ka chak te de ro te mura te an ha ni vanya ya kan na Yesuan adu ber chu ama hi tin ning le ti tak seta in ngai ko ma bok ku pa ama chi bai ban bu ki la Yesuan ko ni chu wa chu ko ve ro ku ni le him lo pi mo ki la Yesuan adu pa ro ni ya chu wa chu ku mi na ya tin ning le ti tak setin ri ru zong so pe in ngai to min bok ku chu in he Christmas la Yesu Krista lo pi ni chi bai i bu ku mo chu da chuan e ma ni a tin le lo na lo tin na tharau thiang hi min chung khatanga mal min so do na ni ti ku mi na ha ka sei ko ni chu wa chu si pai chung ten te te hun pui kum da kan man na an han te lo la ya lo taka tin nu na ti tak se ta ama ko na chi bai bu ka te hun ni ma ku rin tin nu na ti tak se ti ka so so lo ban to kan za ta na so so se